Bawihteii.Nen hian bial khawmpui kan han chhim ve dona tro Bawihteii.Nen hian bial khawmpui kan han chhim ve dona N.Hlimen.Pastor tuna hang kan kal dona kan in pe to ni tro Bawihteii.Nen hian bial khawmpui kan chhim ve dona kan in pe to a kan kal trep to ni kalang le kalau le bite kalau le kakal to dona kanin khom dona ni chuông thiam ô lon xin tệ le Bawihteii lon rồi le kan hanin khom doni veng pui ko sana veng pui ko sana kan hanin khom dona le kan han kheng soda in khom tu chuan có rồi le Bawihteii có rồi mi dan la muk muk to khawmpui kan chhim ve dona Bawihteii rong có rồi hay lắm à có to rồi đang có rồi ta hiền Nalawi melong agro. Nalawi melong agro. hey bial khawmpui kan banga ko ran ho te po kan him khop mai Bawihteii tu in ve don mi Bawihteii hian tu in ve doa ain kar ve ni hi ain pu sa thei ni